che bai ule tu tu ma hian Mizoram University hnuaia undergraduate syllabus geography bika paper 11 remote sensing and GIS and project work practical hnuaia exercise ti tura aronda supervised classification chungchang kan soidona image classification ti pun kan soi thenga image classification a hian chini a oma supervised ti le unsupervised ti hi a oma chu tun tuma bik hi chuan supervised chau hi kan soidona ni chuan image classification a kha kan soi le anga image classification kan ti hian kan hriat tura chu kha satellite imagery a kha satellite image a kha kan thliar dawna ni kan short dawna kha thalak pakhat kan neia khan chi hrang hrang thil tam tak a awm theia kan hravekin ka ringa ti chuan resource tam tak a awma chu resource chu kan lak chu a theihna tur atan kan short dawna ni a pixel kha ti chuan kan base tura chu dn values ti nia dn values mangin kha thalak kha kan thlir hrang dawna ni ti chuan dn values kan soi hian digital numbers ti na ni mai tha a hei an hnuai hi ka rawn ziaka a then lehkhabu thenkhat leh a soidan thenkhat ah chuan a brightness value te an tia a gray level or gray value te an tia digital numbers te an tia tin hei hi ain ang lo nuaia satellite image ah hian kan hriat tura chu satellite image hrang hrang ah hian hei brightness value gray level value leh digital numbers ti chu word khat ang vel ang ani thil pakhat soina ni ta amai ro chu digital numbers a hi hei ho hi ain ang lo em ani a thena 0 tanga 255 te nom line a thena chuan 0 tanga sang chuang te noma chu mi om je chu a bit ain ang lo ani satellite image chi hrang hrang a awma khalai ti kha chu nakida theory part lama khanin kan soyanga chulai te chu a bit adang lama wangin digital numbers satellite image in digital numbers ain nga le ani ti lai te kha kan soi ringo take chu a chan chu a bit wangani ti chuan hela hi kan tilanga khi Landsat satellite image ani ta ti chuan pixel alo om ta ni pixel kan ti chuan picture element kha ni mai ta thalak kha picture element hrang pixel hrang ina a rem khawm kha ni ta ti chuan thalak om se nei kha ti hian alo chuak thei ta ni chu pixel hrang a chuan a background a non spatial hei spatial kha ni ta hei a non spatial chu ni ta ni a non spatial attribute kan ti bok thina kha ni ta ta khan number ani ta ni chu digital number kan ti kha ni ta ti chuan digital number hi ai dang lo feka chu digital number a zir chuan hei anin chin taila ta po hian a thenin somni pathum an nei lai na thenin pakhat te a thenin bial te a thenin zahnih te somkhaw le pakua te ti khan chi hrang a awm ta ni a color a gray level a zir khan digital numbers kha chi hrang a awma hemi base hian hemi hi base chana hmangin a number hi kan thliar dawn ti na ta ni chumi om je chu hei hi gray level hrang a represent a chumi chu kan thliar hrang dawn kan ti na kha ni mai ta classification kan siam dawn ti na kha ni ta ti chuan supervised classification a chuan hei hi thil poimo ani ta ni training stage ama saberanga adota the classification stage an ti le a adota chuan output stage ron om le dona he mi te pathuma hi supervised classification a kan zom tur stage hrang kan zom tur te kha ni ta hei hi chu a practical kan ti pa in kan soi fia chhawanga ti chuan supervised classification a practical kan ti hmain helai te hi soi ka duwa elements of photo interpretation an tia satellite imagery hi kan interpret dawn hian kan hrilh fia dawn emaw intin emaw kan han soi zau dawn khan kan hriat ngei tur thil poimo a awm ta ni hemi hrelo hian supervised classification hi a khawih thei lo tila kan soi sual loin a rin awma chuwang chuan supervised classification kan khawih pain elements of photo interpretation a hi kan thiam hmasak a ngai ni kan chian em a ngai a chuta chuanin correct poimo mai pariat a awm ani chu ti hian chilia an then le a primary secondary tertiary le higher ti ni ta ni ti chuan primary a chuan tone and color ti ni hei a color soina kha ni mai ta kan en hmasak per tur chu kha satellite image khan satellite imagery khan kan en hmasak per tur chu a tone ani a color kha eng color nge ni eng rawng nge put ti kha ni ta ti chuan a dot le chuanin secondary a hian size shape texture om le ta a size a zirte a shape a zirte a color inang rek ma se a color inang rek ma se a size a zirte a shape a zirte a texture a zirte khan thil chihnih kha lo ni le dei thei ni thil thu mun an lo ni lo thei ti chuan he mi te a hian kan la confuse fo chuan he mi te primary le secondary a po
khá thi là khá enge ni kan la chian thei lo chuan a tertiary kan kal lenga patran le shadow tangin enge ni kan zong le don ni chuan he mi te paruka hian kan la confuse fo ani chuan site le association atang hian awlsam takin kha kan thil kan identify tur kha enge ni ti kha kan va hre thei don to ni training stage atan hei hi a poimo lu tuka supervised classification of masaber a stage masaber training stage atan elements of photo interpretation hi thiam masaka ngai ti kha kan soi dua khami a practical kha chu ti khana ti bop theya amaro chu khami thiam tur chuan hei hi thiam masaka ngai ni entina aton le karar ang chi te atanga kan la clear sang thelo ni chuan secondary kan kalanga chuta kan la thiam thelo kan la hrechiang thelo ni chuan tertiary kan huam lega tertiary apolo chiang thelo ni chuan hayara hayara khan kan chu kolanga site le association mang kha ti khan hemi te pariat tangkop mang hian kan thil khoi tu training site a signature kan siam tur hrim kha hemi te hi kan ril ruwa da chungin kan siam tur ani ti kha kan soi du ati chuan satellite image kha he claim te hi kan soi belaga satellite image kha kan khoi don khan thil ti tur tam taka omani raw data kha kan han download tapot ta a site internet atangin te chuan layer stack an tia kan han zoom layer stack ani chuan ain thuah thipin layer by layer in kan han data ni ada dan tur kha sang a oma kan satellite image zirin a then te chu list 3 tepawn ni theia then chu list 4 satellite image tepawn ni theia kan sensor man na zir te tin kan lens set ang chi kan man don chuan be na kha be na ain tam le em ani heng list 3 kan ti te Indian satellite ho chu tlang puin list 3 te list 4 ha te po be na tam lo ta ben li te an ti ta ben nga te tin lens set te kan ti chu chuan ben sari te ben riat ben ko ben som pakhat te an lo di le de ni an be na kha kan ler stack kan han ti chuan kha ben sang a kha satellite image a ben sang a kha kan ain thua thi pin kan da do na chumi a tangkai tur chu ni ta ni ti chumi to ta chuan pre processing kan han ti hi pre processing kan han ti bi khebi radiometric le geometric correction ate kha correction sang a kha kan kal tlang hnuwa tuna supervised classification chu kan khoi thei cheu ti lai te kha kan soitel do a khoi mop thei chi khan ni lawa maro chu satellite image kha dik sa chuan a khoi mop thei thawa mar chu khoi mop ma khan thil dang tam tak ti tur om ni ti lai te kha tutorial ani angin kan soitel do ani ti chuan hei hi ArcGIS ani ya ArcGIS mang hian kan khoi do na ti chuan satellite image kha kan la lut do ani hei hi folder a lo da sa a ti an aizol fcc an tia false color composite ti na ni mai ta hei hi a color chu ni ta ni color pa ngai natural color kha ta hian a pelawa false color composite kha aron pe a ti chuan hemi ti lan theina chu ta hian kan properties a kan kalanga symbology tangin ta hian thlak mai tur ani hemi kan ben kan thlak a zerin 3 2 1 te mo kan ben mana zirin tin lens hei list 3 ni wangin khi kan mang ani maya lens set te ni chon heta 534 te mo 543 te mo man da lo ngai di ta nga ti khan a sang a kha man tur kha a om ve ni helai ben hi ti chuan hemi kan thak a zirin helai chu lo in thak ve zel mai do na color kha ti chuan khiti ang chi false color composite dik tak alo pek chu the huna kha tikhian kan siam kan tilanga ti chuan kan zoom chinanga lo en ula chiang deuh khan in hemi zoom a hian le a image potson tur hian in keyboard a khan c in hmeta ti chuan khibi a fei te khi pen a kan tia kut le ma lo changa ti chuan khi kan potson thei dora khlai te kha c kha me mai zel tu ni potson don chuan ti chuan mouse mangi kan potson anga ti chuan hei lo en tai la chiang deuh in hei hi aizawl city aizawl city satellite image ani list 3 an tia a sensor kha a spatial resolution chu 23.5 ani ti chuan han en tai la hei var det te oma ai dang lo em rong chi sang helai po hian in muhalin karinga chu bi om che chu heng ho hian ni china kan soya khan character khan digital numbers sang an nei ti na ni ti chuan digital numbers of azira clear san tur an di awang khan signature training stage kan ti te training stage b ka signature kha kan siam do na ai ang lo em kha kan soi fiat thuk anga helai a dum lai te hi chu shadow ania ti chuan hei a sen tiang lai central lai te hi chu nge diang
dense forest cover te pawh an ni ve thei ang chu tin open forest cover te pawh hetlai hi la oma tin het ting lai vel hi chu settlement area ni ta a tichuan hei hetlai lai tlep tur bai helai grey level sang ho hi helai ho hi ron nghe niang light thade ron pe ho hi chu settlement area build up kan han ti aizol kho pui chung aizol kho pui chung tak tak ho khani ta hela pang hi chu tur tlang ti te selesi ti borvel ani mel ti chuan hei helam pang hi zemu bok lampang zemu bok lampang phei thuam pui ti vel ani anga ti chuan hei aizol tak lam ti hian a in phar thla ti khan aizol area kha kan la don aizol city tun huna hian supervised classification a hian aizol city kan khoi don ani ti chuan hei road te pawh te hi akal ruaka alang vekin ka ringa akala rakhi apoimol chu ni ta ni china kan soi elements of photo interpretation akha elements of photo interpretation a sir khan clear san tur ani ta ni apoimo a antina a var vek hei khopui chung rila khopui chung a var vek te kan lo mu ta ta hi chu ti ang chia kala ra chu aton in anga kha heta te hi kan mu ta ni forest chung sia khan chu mi om sia chu aton ringot khan a hril fia thei lo kan ti na chan khan ni ta a site apoimo ta ni khoya nge om association a bulvela nge om ti te kha ho zong zong kha elements of photo interpretation kha chiang takin chiar tu kan ti na chan chu ni ta ni ti chuan kan khoi chana tuna hian kan khoi ma sak ber tu la chu training site training stage a kan lu tanga hei kan soi tonga training sample management training sample manager lo oma hemi chunga hian kan thil khoi kha automatic in alo in record tanga ti chuan kan khoi na tur ber chu hei hi ni ta ni draw polygon bang hian kan khoi ang hei hi asira tin lo om sela ti chuan draw polygon bang khan ta hian build up area kan la chin dol ni build up area kan langa heta hi automatic in aron in record nga la ti chuan mun sang sanga hetiang hi pakhat land use land cover pakhat represent tur khanin atlang puina thei chuan signei hemi hi paruk veltal siam tur ani chu chuan a represent tha thei dona pathum ani to a pali panga kan la ta a paruk na panga pokha atlem chet chuang to lawa paruk kher khalak tu ti na pawni chuang lo ni kai hi kan la lege ti hian a sample size saka sample size takha kan la den denga ti chuan hei hi mun khata pakhata kan siam don hei hetlai hi mars training sample mang hian training sample sang sang kha kan han mars sanga pakhata kan siam ta ti chuan a color hi settlement area ni wangin settlement area chu thematic paper reng reng chuan a sen tur ani ta kha tika da sen kan danga ta hian build up kan tiang build up plan ti chuan helai ming kan pe ka hian space ta hian space kan chu tur ani lo ani space ka chut lo tur nia space kan chut teuh bera po under scroll shift me a minus me khan under scroll ti khian ron oma ki man tur space a om chuan GIS software hrim hrim a hian space a hi a hmu thei lo chuwang chuanin in thil tia kha adik thei lo angin ala tir ro ani ti chuan pakhat chu kan zota land use land class pakhat chu ti chuan a dot dia chuan forest a kan kalanga forest a pawh chi hnih kan la ang dense forest le open forest aka ti chuan hei helai pawh hian en ti chin ta ula a sen dan in ang lo ni a sen tak ho hi
dense forest kan han ti akha ni ta ti chuan a sen dal ho kha open forest ani ta ni chu elements of photo interpretation akha da om veka kha chiar chian angai kan ti na chan chu ni ta ni pakhat kan la tapota pahnih thum ti chuan hun hrang hrang ami lak tur ani pali lo in siam automatic in lo in register zel kan ti kha training sample manager ah hian anga ni helam site ah kan la vel re re lak tur om em paruk lo ni vel ta ti chuan kan mars le ang kan mars le anga pakata kan da nga ti chuan hi dense forest so dense underscore forest kat pia ti chuan a color a pawh hi a hring tak kan pia ti chuan open forest kan da lenga open forest chu a color mai pia lama poimo em chu a site ta khani ta ni a tone mai pia lama a site hela elements of photo interpretation kan sei to a site ta kha poimo em ya hetlam site atang hian tran ve thung to ila theih open forest chu ama kan hei theih lo in register zel don ni very dense forest kan han tiang chi kha chu hemi area bor vel ha chuan a om to lo ani pali panga paruk paruk ani ta ti khan kan mars le ang heng ho hi kan mars le anga ti chuan a minga open forest open underscore forest kan pia a color po a hring tho forest di wangin light green kan pe mai do ni ti chuan classification dang khal oma ti khian chithum build up le dense forest le open forest kan nei to a ti chuanin Mizoram Mizoram relevant MMA chu zoom cultivation practice tree kan di wangin chu elements of photo interpretation zel kan base ani zoom cultivation practice tree kan di wangin kan site kha poimo ani khopui site borvel khopui sir borvel hen enge om kan ti chuan chuk tu huan kan han ti te lo kan han ti te kha kan nei thina ti hian a rong var hei hetlai rong var hi kan hmuga helai rong var hi helai rong var le khopui chung rong var te tin a site a zir khan a omna zir khan ain ang lo the a ton kha inang ma se a site kha dang lam chuan a dang lam dei thin kan ti kha lai te kha hetlai hetilai a var te hi chu alan dana chuan cropland kan han ti agriculture kan practice na mun ang chi kha lo ni ta ni ti chuan khopui chunga khopui chung lai ri la hian a var hei heta te poi var tak tak a oma heng hi chu ani le chu mi lo ani chu a site poimo na khani ta heta primary atanga tertiary higher thleng khan kan hriat chian angai ni hei hetiang lai site te po khopui chung anga lang si a khan
khắp bụi po là po var khắp bụi chung var đấy khắp bụi po là po là var thì khá là lệ hay tiếng chi thế kha kan hriatthiam angai a site te zir te elements of photo interpretation kha chiang taka kan chiar masak angai ni ti chuan heng te hi kan tia an lan dar a chuan in current shifting cultivation kan han tiang chi kha ni ta kan lang forest kara fal deuhin a shape a zir te pawh ni nga ti chuan heng ang chi te khang chi te kan mun sang sang ami kan la dar don ni forest chunga khan a var lo chuan khang ho kha atlang puin current shifting cultivation ani china Mizoram a hi chuan a hlawmin awm ngai lo tlang pui ni amai ro chu tin rural area chuan a hlawmin awm thin thung ti te kha kan hriat angai kan thil zira kha kan hriat chian hle ngai elements of photo interpretation kha kan thiam chian hle angai bawk ani ti khan kan du to ka nga hemi big chu lo tam le to class khata kan tang hei hi current shifting cultivation kan han ti lo tur ta na kan lo ta na kan le kha kan man mek ang kha CSC kan ti mayang current shifting cultivation kan ti nga akalara po thematic me pa chuan agriculture area chu yellow ni thin kha kan hrianga ti khan yellow kan da ti chuan poimo le em chu tu huan kan han tiang chi current shifting cultivation ni tho si horticulture area ang chi te tiang chi hei tiang hi asira hi tam taka wa a chen te chu chul fallow land kan han tiang chi te po ani na rin oma tam taka oma ni khlai te kha kan kan la le do ni ming shan kan pe thunga a tam lu tu ka lak sen ni lo wa helai area ring te po hian ti khan kami chin chi kan du to ka mars le anga hei hi min kan pek tu ra chu fallow land ti beng fallow pe mai la ki chu eng po lo di theia ani fallow po lo di theia horticulture area po ni theia chu wa chuanin ground shooting kan ti angai ti na ni ta ni ground shooting kan ti angai fallow chu a brown a pink kan pe thina thematic me pa chuan ti chuan chi na ka soi barren rocky area kan han ti ang chi deuh hawa kha land without scrub akha tlem azong kan han ti lang le anga chumi chu vegetation ina akhu lo hei lung kol mun ang chi kha rai ruang le engmo nim mai luang te mo di te mo ka tiang mai om na ang chi ho deuh an soi na kha ni ta tlang pang tlang puin ka tiang ho ko chu Mizoram a chuan kan hmua
atam thei lo ni hetlai alan da na hi chuan khating ang kha lai dur tlang kha pang phei vel hi chuan a omanga pati de che hi lama yang chuan kan mars lenga hi land without scrap ani wangin lws kan ti maya lws kan tinga ta po hian a uk kan pete yang westland soina ni westland kan se thiam in kering westland soina ni ya khi kan nei chin chu lo ni ta ni ti chuan aizol kha class land use land cover chirukin kan then don he mi te mang hian ti da ni ta ni ti chuan kan ti tur khang ho kha zong zong kha signature kan training stage kha sample training sample manager manga kan han taron lu tho zong kha ta tang hian save training samples a hin kan kalanga kan save tor ni ti chuan supervised ti chunga hian hi a folder kha kan save ta tur folder kha kan fatlanga supervised ti hi kan danga ke chu ta hian training ta po hian space bar kha man lo sim sim tur ni ta space man lo tur ni ta kan ti kan stoi to kha training training sample ti meng training sample kan dang e ti chuan save file in alo in save tor ani save file in lo in save anga ti chuan chu bi kan ti zo chuan heti lai hi apoi mo ta ni create signature file sei ta ni signature sa hi kan nei ngai ta signatures mang hian helai hi alo in classify tor ani signature hi kan save anga supervise sunga hian signature kan save anga signature ming thui deuh pek lo tur ani ming thui a pek hian a boi thina sig ti bai lar chet awesam nan underscroll signature aizol azl ti mai ti chuan kan save ang rei lo te nga ngai ve thin heti lai hian mouse kha lo khoi chet lo tur ani lo click vel lo tur ani a software ina a generate chu a save chu kha lo nga sam tur ni ti chuan khana in save ta apoi mo zual ho chu ti khan a stage poi mo zual a training ama saber training chu kan zo ta stage ma saber supervised classification stage ma saber chu ti chuan classification a hian kan kalanga maximum likelihood classification ti hi a stage pani na the classification stage kan ti kha kan kal don ta ni maximum likelihood classification a kan kalanga hei aron pop up anga kan lo nga kanga ti chuan hei final extract.img raster het tilaya kan original data kha ta hian ron lut sanga ti chuan input file signature ti hi kan tuna kan save zo che signature file kha kan vala dol ni ta hian da tur ni ta ni ti chuan kan da na mun kha kan vat thlang anga hei hi ti chuan kan hriat tur chu signature file sim sim kha .gsg in a save thin kan la lut ang ti khian kan la lut anga ti chuan khongai output kan da don output kan da na tur kha kan thlang le ang supervise a bok khan ka da le mai nga ke ma chuan sup ti ve thung ila ama khan azl aizol sup azl kan ti mai chuan kha ta hian ming thui lu tu pek lo bok tur ani ming a thui lu tu khan software hian a save du lo ve thina heta hian x asenin ro dom thinang chu tinga chuan khabi ni chuan helai ming kha i thak le mai tur ani ti chuan okay kan kalanga ti chuan kan hna kang reivak lo kan hna kanga software khan kan training site kan pek a zirin khi kan raster data aizol city satellite image khi aron clear sang to don ta ni chi sang kan pek te mang khan hemi software in generate lai hian thil dang lo khoi lo kha a him ani mouse ka lo click lo tur ani lo poson lo tur ani
a computer chak dana zirin kan computer man chak dana zirin khi chu aron create dona khi ti khian aron create zo to ta aron lang ta ruak mai ni isol classification sang sang a chu ti chuan a training site training sample sa kan clear lenga ti khian rong sang kha rong sang chiruka aron clear ta khi a stage number 2 classification kan ti khani ta ni aron in classify vector ti chuan thematic map pa ngai color kha kan follow don ta ni ta hian kan han ti chuak la chinanga kan la chuak anga a sample kha ta tang hian load training sample sa tang hian training sample sa kha training sample .shp shape file khi kan la lu tanga ti chuan a color hi hemi color kalo pek build up chu 1 hi ni ta hei a value tang hian en dik mai nga build up chu a sen kan pe lenga color hi kan pe dik to na nge ti chuan 7 chu dense forest ania a hring tak ani hring tak ngau mai per kan pe nga 13 chu open forest ania a hring dal light green kha lo ni ta a ti chuan 19 chu current shifting cultivation kan ti kha a yellow kha yellow kan pe a ti chuan 25 chu 25 chu fallow land kha kan tia pink kan pe mai nga thematic map ami ang deuh khan khi chu horticulture area tepawn ni thei kan ti kha fallow land khi chu ground shooting ani lo chuan a chiang thei lo ti chuan 31 chu land without scrub brown kan pe ang ti chuan khi kan isol site chu lo ni ta ni kan ti bo le de nge kha ti chuan hei hi isola kan land use land cover chi sang chu ni ta hei a sen hi build up land kan ti kha lo ni ta a ti chuan hei a hring tak ho hi dense forest kha ni ta a hring dal ho hi open forest kan ti ho kha ni ta ti chuan hei a sir isol sir bor vel a hian agriculture area khatam taka oma a then te chu a hman lai mek te a then te chu hman to lo chul kan han tiang chi te tin chu mai pia lama chuan enge ni ang horticulture area fruit plantation ta na kan hman ang chi te po tam taka om ta kha chu ground truth ta va verify chi alo ni ta bok ta tin chu mai pia lama chuan mun cheng chia ti mai ang barren rock area kan han ti land without scrap ang chi te po hei tlang panga khan mun tam tak khoi lai mu khan aron lang ta chu ta ni hei hi ti khan the training stage kan han ti chu alo zo ta a ti chuan a poimo le ta chu khi lo ta a to bera khan output stage kha output stage kha a poimo ta ni ti chuan hei hi spatial ania hei hian characteristics aneya chu no spatial kan ti ama pon kan soi digital numbers kha hei ho hian nei le vector chuan count ron tinga ta hi chuan tin attributes ta tang hian kan ti lang nge tutorial ma sa te kan en chuan eng tiang in ngen non spatial data edit tur ti kha kan soi to a awlsam te in khat kami tutorial en masalam pang en te chuan kan hringa ta hian hemi table option mang hian add field ta hian vai kan click anga field kan add dol ani a hminga kha a hminga kha kan add don ta hian add field ta lo omanga ti chuan add field ta hian entinan land use land cover ni do wangin lulc ka ti mai nga ti chuan sort integers ni loin a hming ka chulu don wangin text ka thlanga ti chuan okay hei ta hi lo in siam ta ti chuan ta hian engma chhut pop pop thei lo tuna hian engma keyboard ka met ma ula akal don lawa editor a kal tur ani editor atang start editing ti chuan hei hi kan kal thei chan ta ama saber chu ti khian alang ang khin kan da mai nga ama saber chu build up khani ta ni space bar me lo tur ani ti chuan a dot tu chu dense forest mo a dot le tu chu open forest hello le a dota nge om kan ti le chon hei helai hi a color tang hoina hriat thei to a color chu a eng ani chuan
agriculture area kha agri ti mai cropland amo cropland ti jok te cropland ti hi a tong bang dik jok ti chuan 25 hi a pink sa chu fallow land ani thina ta hian fallow nge kan chiang lo kan ti kha fallow mo horticulture fallow fe kan ni lo ti chu chiang renga khi a image en atang khian ground shooting kan ti angai tina ta ni chuk tu huan emo te po kha lo ni theia tin khai huan thei huan ang chi te po lo ni thei ni fellow ti hin kan da put me ki chu ti chuan somthum le 31 hi a u khi chu barren rocky area mo lws ti kan kan chin chen ka ria land without script ti kan kan chin chia ti chuan editor kan kal lenga save edit a kan kalanga ti chuan stop editing a kan kal don ta ni kha zong a kha non spatial editing kan ti chu lo ta ti khan ming kha lo nei ta ni ming kha lo nei ta ti chuan in hei hi area hi classify ngai don ta ni output stage a chuan output stage a chuan in output stage ti ta ka chu map aron display dan tur bera kha ni mai ta hei hi chu tutorial sana kan kalanga tutorial sana in thematic map displaying kha map displaying kha chu tutorial sana kan da nga ti khan khati chunga kha ani deuh maya ti chuanin hemi raster calculation hi hei raster ani ta raster calculation hi kan ti do chuan raster calculator a awma hemi tu sa hian ti chuan chu mi hmang chuan a hring entina dense forest khi engzat nge ni kan ti lang le lo ka nge build up hian eng tia zau nge cover ti te dense forest in eng tia zau nge cover open forest in cropland in fallow land in ten land without scope in eng tia zau nge cover ti zong kha chu a chhut chhuat thei ni tin chu lo chu a chhut dan om le chu count hi ni ta count hi kan bel khom vek anga percentage in kan da anga ti chuan a bel khom total atanga percentage zel kha hi lo ni ta hemi area hi kan chhut chu angai bok ta ni hemi area kan chhut chu nga ti chu tarang chuan eng area eng percentage nge a cover ti le square kilometer exact nge a cover ti kha chu awlsam te in a chhut chhuat thei to ni chuan khati zong kha supervised classification b ka tan chuan in tur ta chuan kan du to kang lo me